Thil mak hi mi thenkhat tan chuanin a mak lo viau thei a, a makna lam ai mahin khawngaihna lam te pawh a hawi zawk mah awm e. Khawvelah hianin thil mak kan tih hi tam tak hmuh leh hriat tur a thleng thin a, a thleng mek zel bawk a ni. Engpawh nise tun tumah chuanin thil mak thar lam lam aiin kan hluihlawn thelh tawh lam hi i han phawrh chhuak leh lawk teh ang. He thil hi kum 2015 kum a thleng tawh khan in a a, tunah tak hian eng dinhmunah nge an din tak tih hriatna a awm tak si lovah chuan he nausen piang danglam leh khawngaihthlak tak chanchin hi i han thlir ho lawk teh ang. An fa kar hnih mi la nausen tak chu a vun a sawngin a tar hmel em em a. A nu leh pa te chuan duh lovin an hnuchhawn tawp mai a ni. He nausen hming pawh la phuah loh hi a puin bawng hnutein a enkawl ta tawp mai a, thir fian tein bawng hnute chu a tulh ve thin tihna a nih chu. Chawlhkar hnih hnuah harsa tak maiin hospital kalna man an neih theih takah chuan Maharashtra damdawiin Western India chu a pu chuanin a panpui ve ta rawih mai a ni. A nuina pai atanga thla sarihna a piang a, gram zariat lek a rit a ni. Doctor te chuan inhetia pitar ang taka a sawng hle hi intrauterine growth retardation vang leh chromosomal abnormality thenkhat vang ni tein an sawi a ni. A nu kum 25 mi Mamata Dodei chuanin a fanu hmel mak lutuk chu rapin hospital ah pawh a tlawh duh miah lo bawk a. A pa Ajay Dode pawh hi kum 25 vel bawka upa a ni a, ani pawh chuan an fano sen chu a rap hle a, a duh bik ta der lo mai ni. Tichuan an fanu nausen khawngaihthlak tak chu an hnuchhawn a ni ta der mai ni chu. Mahse nausen pu hmangaihna a khat kum 50 mi Pu Dulip Dodea chuan nausen chu Mumbai Hospital ah a hruai a, helai hmun hi an khua atanga kem 138 vel a hla a ni. Ka tunu thlawn liau liau a enkawlna min pek sak avangin hospital chungah hian ka lawm hle a, a nu leh pa ten an hnuchhawn ta mai hianin thinlung a khawih tak zet a, ka theih ang angin a nunna chhan turin ka enkawl zel ang tiin a pu Dodea chuanin a sawi ni. Dodea hi kut hnathawk mi a ni ve a, a fapa te nupa hian an fanu kum thum mi Payal anga naute duhawm leh hrisel tak neih an inbeisei em em laiin Rapthlak tak a lo lang ta si a, thinhrikin an tlansan ta a ni. Ka monu rai lai hian ka fapa chuanin kan khua Primary Health Care Centre ah regular takin a check up tir ziah a, mahse doctor te hianin thil chiang lo a awm thu lah an sawi ngai hek lo tiin Pu Dote chuanin a sawi bawk a ni. Naute lo pian chuan a hmel leh lan dan mak tak avangin kan ṭhawng hle a, kan khuaah chuanin an hre darh nghal thuai a, mit ngei a rawn en turin an lo kal sup sup ta mai a ni. An han hmuh zet chuan rap takin an kir leh vang vang zel thin a, tuman an dek duh lo a, a natna kai ve hi an hlau tlat zel a ni. Mahse naute thil tih sual vang a ni bik lo tih ka hria, tichuan ka enkawl ta a ni. Ka beisei neih chhun chu dam thain nun pangngai nei se tih hi a ni a, a nu leh pa te pawh naute buaipui turin ka thlem leng a, chutan la duh lo nih cheu chuan keimah ngei hianin ka enkawl ang. A thiam loh a ni lova a natna vang mai maiin ka hnuchhawn dawn lo, tiin Pu Dode chuanin a sawi bawk a ni. Wadi Hospital Mumbai chuan a enkawl man an rem tih sak hlauh mai a, India pawisa chuanin cheng nuai nga vel ni tur a ngaih a ni a, Pu Dode awmna tur pawh an ruahman sak bawk a ni. Hospital CEO Doctor Mini Bodanwala chuan helaia an rawn thlenpui khanin tui a tla chhamin a ro hle a, aiin tlemin tlai deuh phei se chu thihna hial a thleng ngei ang. Mahse a enkawlna chu a ngaih hle a, hma sawn tawh khawp mai. Test result a chhuah hunah tluang taka enkawl chhunzawm zel kan beisei ni. Tunah rih chuan IUGR emaw Intrauterine Growth Retardation vang niin a lang a. Mahse laboratory result kim chang hriat a nih hma chu a natna dik tak kan la sawi thei lo a ni. He naute hi hospital ah rei tak kan kawl a ngai rih dawn a ni, tiin hospital CEO chuan a sawi a ni. Thil reng reng hi a than avanga lawm vek ngawt thei a ni lo tih hre chiangtu chu Chinese pa Huang Ligian-a hi a ni awm e. Kum 58 a upa Huang Ligian-a nghawng hi a thang lian vak mai a. Rei tak chhung hetianga hreawm a tawrh hnuah doctor ten hlawhtling takin an zai thlak sak thei ta a ni. Kum 1990 khan Huanga chu a nghawng hnung lam a lian tan a, mahse a bengkhawn vak lo a, amah a thep leh mai a beisei vang te pawh a ni mahna. Amaherawh chu a beisei angin a thep mai lo a, a kum tel a vei meuh chuan a nghawng pumpui chu a puar ta ul mai a ni. A thang lian chak em em mai a. Kg 15 lai a lo ni hman ta a ni. A taksa ah nghawng a nei nasa hle a, A taksa dang pawh a pawt sawi khaw lo deuh nghe nghe a ni. Kum hnih liam tan rang khan Ligiana chuan na a ti tan a, chet vel pawh a harsat phah tawh hle mai a. Lo theih lovin doctor pan a ngai ta a ni. Doctor ten an lo en dik hnu chuan nghawng chawr bawk tih an hre chhuak ta a. Tichuan, Huanga chu Chongqing University of Medical Service, South West China, Chongqing-ah an hruai a, chutah chuan an lo zei sak a. Vanaithlak takin a lo pangngai leh thei ta a ni. Khawvela mipui tamna ram China ah hian thil thleng sawi tur hi a tam viau mai a, a chengte an tam hrim hrim vang pawh a ni thei ang a, tamna nana chuan intawn hriat sawi tur pawh an ngah kur dup mai a ni. Nu leh pa thenkhat fa nei tawh te chuanin helai boruak hi in man thiam mai awm e. Kan fate lo piang chu a enga pawh chu ni se kut ke kim an nei em? Khuanu duan angin a tawk chin an nei em tih zawhna hi rilru a lo thleng hmasa ber te zing ami a ni a. Kut ke kim lova an lo pian kan hlauh rualin a tam lutuka an pian pawh thil hlauhawm tak zawng a ni. Chung zingah chuan Liu Junjie Chinese nausen hi a kut vei lam a phir a, ding lam erawh chu a pangngai thlap thung a ni. Darkar hnih chen zawn zai nih hnuin a ban vei lam ban pakhat zawk chu zai thlak a ni thei ta a ni. Orthopedic Department Head Sergeant Chen Bochang chuan a ban vei lama ban pakhat zawk, a hniam zawk ban awm chu paih a nih hnu hian an zei loh zawk chu a sawi deuh niin a sawi a. A la nausen em avangin a ban chuk tuah leh inkenkawh dan that chhoh zel theih tur leh theih loh tur an la sawi lawk thei lo a ni, a ti a. A ban vei lam phir chuan ruh chuk tuah invuahna lai joint capsule a inṭawm a ni. Chuan capsule chu Heinz tih a ni thin a, capsule chu kan then hrang a, mahse engtin nge khatia capsule phel tawh kha a lo that chhoh zel ang? A hmang thei ngem tih erawh kan la hre mai thei bik lo ni, tiin Sergeant Chen Bochang chuanin a sawi a ni. Doctor Chen chuan mipui hnenah nausen enkawlna tur sum a dil sak hial a, operation leh treatment atan hian US dollar 2470 aia tam mah sen a ni a. Mahse hospital chuan a chhungte hnenah operation neihna man hi an phut ta lo a ni. A nu leh pa te hi an huin province-a lo neitu ve mai an nih avang hian an rethei ve em em mai a, an lainat awm tak zet a ni. Nu leh pa tan chuan enkawl leh zelna turah pawh a lu hai thlak dawn zawng a ni. Mi thenkhat chuanin piansualna anga kan ngaih pawh hi malsawmna an chantir hlauh thung thin a ni. Tuna kan thlir ho tur pawh hi in han en mang a. A lu haithlak viau a ni tih chu in hrethiam mai awm e. Mahse thil hi a eng zawnga thlirtute tan chuan harsatna ngam loh huaisenna hianin hnehna a chang leh ngei ngei thin a. Vanduaina kan ruat te pawh hi a hmel mawi min hmuh tirtu a ni fo thin tih ang deuh khan Abby leh Britney Lee te hringnun hian vui thei kan nih bik loh zia a ti lang chiang viau awm e. Mi tam zawk chuan Abby Lorraine Hansel leh Britney Lee Hansel te hi kan hre tawh mai thei a ni. March ni sarih 1919 khan Carver County, Minnesota, US ah an lo piang a, Patty leh Mike Hansel-a te fa an ni. New Germany ah an sawi lian thung a, Lutheran High School, Mayer-ah school an kal thin a, kum 2012 khan Bachelor of Art degree nei tawhin Tunah hian Sunnyside Elementary School-ah zirtirtu hna an thawk mek a ni. Abby leh Brittney Hansel hi an phir chiang hle mai a, an taksa erawh an inṭawm thung a ni. Hetianga phir hi Dysphalic Parabacus Twins tih a ni a, lu a hrang ve ve nei siin an taksa erawh hmun khat a ni a. Taksa inṭawm an ni tihna a nih chu. Amaherawh chu taksa inṭawm kan tina chungin lung hran ve ve, chuap hran ve ve leh pumpui hran ve ve an nei tlat si a, chutih rualin thin erawh an inṭawm lawi si ni. A mak em em rualin an khawngaihthlak khawp mai. Ngaihtuahna hran ve ve naiin duhdan innan loh chang a tam viau dawn a. Thil buaithlak tak tak an hmachhawn thin ngei pawh a rinawm viau a ni. Anni unau hi TV show lamah te pawh an lo inlan tawhin an pual hian documentary hial te pawh siam a lo ni tawh a. He an vanduaina hi mite mak tih an hlawh viau pawh a rinawm a ni. Harsatna tam tak pawh an hmachhawn ngei ang a, chutih rual erawh chuan hringnun an hmachhawn thin dan te hi a ropui a, hmuh an nuam a. Beidawng lova an hringnun an hmachhawn chhoh dan hi sawi nep thei a ni hauh lo a ni. Taksa lama hetiang lam hawia danglamna nei thlirtute zingah kan awm a nih chuan khawvel hi i tana siam loh zia te, mi pangngai ang thovin hringnun i hmang thei ni tih theihnghilh bik lo la. Pathian i lamah atang a nih chuan khawvela mi hlim ber pawh i ni thei ni tih kan sawi nawn leh hram teh ang. Aw lehkha tih zawng kha tun tum atana thil mak kan han lawr khawm chu ni leh phawt sela, a dawt leh ah chuan chanchin ngaihnawm leh danglam tak rawn chhawp chhuah kan tum leh dawn nia. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi e.